Joshua bung khatna kanan ram la turin pathianin Joshua thua pe tin heti hi niya lalpa chialo mosia thi nu chuan mosia rongbol tu nuna fapa Joshua hena lalpan ka chialo mosia chu thita a chuti chuan thola nangle heng mi pui ho zong zong nen hian Jordan lui hi kan ula an mani Israel thlate ka pek rama chuan kal ro u Mosia hena ka soidong khan in ke pha a in ra piang chu ka pe ve ka cheu thalera changle he Lebanon tlang atanga lui lian pui Euphrates lui thlenga hi thoram zong zong nitlak na lam tuifin riat zau tak thlengin in ram ri ani ang idam chung zong tu ma reng reng in an chel lowang che Mosia hena ka umang khan in hena po kom ve do ne kati thon lowang chia kalpo ka kalsan top lowang che sak tak le huai takinom ro an thla tu te che chama pek kalo tiam tak ram kha heng ho hi ilwa tir don si a ka chia hlo Mosian dan zong zong zom tura thua pek che kha zom tla turin sak tak le huai takinom phot mai ro ikalna piangai lo huingil zel theina turin iding lamai mo I veila mai mo pen san hau suang che he dan bu hian ika chu chua san hlet su se chumi thuziak zong zong chu izom tlat theinan chhun le zan ingai to zok turani ti chuan I kong te chu I lo ti tluang zelanga I lo huingil zel donia thu ka pe che ni lom ni chak tak le huai takinom ro lau su la zam hek su lalpa I pathian chu I kalna piangan I hnena awm zel dona lom tina soya Joshua midang te thuwa pe chuti chuan Joshua mi pui ho tu te hnena chuan ria mun va fang ulangin mi pui te hnena ei tur te buat sai ro khai ni thum chungin lalpa in pathian in ram lua tura pek cheu hi lua turin Jordan lui hi in kan don ani tin thu peang cheu tin thu pe a tin Reuben ho te Gad ho te le Manase namzat ve te hnena chuan Joshua lalpa in pathian in cholna ape chewa heram hela pedon cheu tia lalpa chialo Mosian thu pek cheu hi hrerengang cheu in nupuite in fanaute te le in ran rual te hi chu Jordan lui rala Mosian ram malo peka cheu chuan an omanga nangni mi chak khwai sen ho zongero chu in ral thuamin in lokai masanga in unaw te in lo tran puyanga lalpani unaw te chu nangmaniang boka cholna apeka lalpain pathian in ramapek chuan ni point an lo ve ma lo chuan ti chuan lalpa chialo Mosian Jordan lui ral ni chuana lam ram in puala lo pek cheu lama chuan in let lenga in lalu don nia ti in asoya tinan ni chuan ti tura thumin pek zong zong chu kan ti zelange tin imitirna pianga po kan kal zelang kong engkima Mosia thu kan zom zel thinang khan I thu po kan zom zelange lalpai pathian chu Mosia hena om thinang khan I hnena hian om ve phot mai ro se tu po I thu pek chunga hela thui peka piang zom du lo chu ti hlum turan ni ang sak tak le huai takin om phot mai ro ti in Joshua chuan changa bung ni na Joshua Jericho khua in thlatur mi atir tin nuna fapa Joshua chuan aram le Jericho khua te chu va envel te u ti in mi pani sitim huna tangin aruk te in thlatua ta na tira tinan vakala no chizur pakhat aming Rahabi ina anvaluta chuta chuan an thlengta a tin mi in ngai te zanina hian ram en thli thlai turin Israel thlaten lokale ti in Jericho kholal chuan shrila in Jericho kholal chuan I ina lo thleng mi khwal te kha han hruairo rampum pui en thli thlai tura lokal lan ni tia hril turin Rahabi hnena mi atira ti chuan hmeichhia chuan mi pahnih te chu a hruaya a thuk ruwa tinan hnena ni mi te chu ka hnena chuan an lokal ngei maya nima sela khoya tang lokal nge an ni zong ka hrelo tin heti hi nia khothim kulkong khar hun don lai vel khan chumi te chuan chuak le ta a khoila mangen kaltak po ka hrelo thuai ula in la phange atia nima sela in chunga hruai chowa in chunga azi zakung tian khom zinga athuk ruania
tin mi te chuan Jordan lui lama kai thlengin an ta a tin a tu te chuan chua vele kul kongka chuan khar ta a tin an mut mai nin chunga an hena chuan a han kala chumi te hena chuan heram hi lalpan a peto chewa ai gupta ramatain lo chua khan lalpan tui fin riat sen kha ti kang sak chewa Jordan lui rala amor ho lalpan hi sihona le ogate inti boral tak lau dan te kan lo hria a chu kan lo hriat vele kan hlawa mitinin an hlau chewa an zam zota nangmania wang hian zam lo reng anom lo lalpain pathian chu chunglam wana le noilam leya pathian ani si a chuti chuan hei in chunga hian ka khoi zia cheu ka lo lan tir ta ni a nangni poin ka pa chung te chunga in khoi na choron lan tir veula kanu le ka pa te kanu tra te kalai zon te le anne piang te chu zu ula thina lakata kan nun na himin chan him sak turin lalpa ming chalin khongai takin ka hne na chia cham ula chin chiana tak meu mi siam sak ro khai hati a tin mi te chuan a hne na kan thil ti hi soi chu don lo chuan in thi ai kan thiang ti chuan he ti hian yanga lalpan ram hi min pe khuna kan khongai che in I chunga rinom takin kan tiange an tia chuti chuan tukbera hrui zenin a thlak thlata a in chu khopui kul tlanga ommani si a kul chunga chuan a omani tinan hena chuan tlang lampanin kal to khai chuti lo chuan a tu cheu khan an muhlau dang cheu chuta chuan ni thum va biruang cheu aron tu cheuan ki le ma lo chuan chumi zoi ro chuan in kal le donia atia tin mi te chuan a hnena I chemin chamtir ngot hi zongin thiam lo min chantir don mai hau lawania ngai te herama kan lo lu hian hela sen hi imi thak na tukvera hen lo tron betang che tin in chunga I hnena ipa te inu tra te le ipa chung te zong chu hruai lut vekang che tin heti hian yanga tu po in kongka tanga kholaya chuka piang chu ama lu chunga athi sen chu omanga keni zong thiam lo changin kanom lowang tin tu po in chunga I hnena oma piang te chu an chunga kut an thak chuan kan lu chunga thi sen chu mang amai ro chu kan thil ti hi soi chu chuan chiamin chamtir na hian thiam lo changin kanom lowang an ti a ani chuan in thuang zel chuan niang miang ati a ti chuan an ni chu akal tir ta a an kal ta a tin tukvera chuan la sen chu tron beta ti chuan an kalta a tlang chuan va thlenga chuta chuan ni thum a tu te chuan kirle ma lo chuan va oma a tu te chuan kong pluanin an zonga nima silan hu zo lova chuti chuan mi pahnih te chuan kirle a tlanga ta chuan chuka an kana nuna fapa zo suan hnen chuan va thlenga an chunga thil thleng zong chuan thrila tin zo suan hnena chuan lalpan arampum pui chu kan kuta alo petak meu mai chu changani lova chumi rama cheng zong chu kan ma an tuizel mayani an ti a bung thumna Israel ten Jordan luyan kan tin Joshua chu jing taka thova Israel tha te zong nen chuan sitim hunata chu anin suana Jordan luyan vathlenga an kai main chu ta chuan an riaka tin heti hi nia ni thum china ho tu te chuan ria mun chuan va fangvela lalpain pathian thu thlung bom le puithiam ho levi chi ten an zon lain in mu huna chuan inom na huna ta hi in suanula zuyang cheu amai ro chu nangma ni ne na ain kar chu te a tong sang ni emo ani turani nai suang cheu ti chuan in kalna tur kong chu in the thei don nia tun main hemi kong hi zong in la zo ngai si lova ti in mi puite chu thua pe a ti chuan zo suan mi puite hne na in ti thiang hlim ro u naktu ka lalpanin zinga thil maktak te ti done atia tin zo suan puithiam te hne na chuan thuthlung bom hi zon ula mi puite ma ka yang cheu ti na soya chuti chuan thuthlung bom chuan zona mi puite ma chuan hruai ta a tin lalpan zo suan hne na mosian hne na kaumang khanin hne na po kom done ti an hre theinan voin hian Israel ho zong mit muwa ka choi moi tran dona che tin thuthlung bom zon tu puithiam ho te chu Jordan lui in thlen chuan tui chu dai ula
vào cam bula ding reng ro uti in thu peng che ati a tin Joshua Israel thla te hna chuan local ula lalpain pathian thu hiron ngai thlateu khai ati a tin Joshua chuan hemi a hian pathian nung chu in zinga a oma in ma hian kanan hote hit hote hif hote peris hote girgas hote amor hote jebus hote hi anhot chuang nge don ani ti in ria ang ngai te u leilung pum pui lalpa thutlung bom chuan in ma a Jordan luya ka ne chuti chuan Israel namte zinga mi hi somle pahni namti nayo mi pakhat zel thlang chuak ang cheu tin heti hian yanga lalpa leilung pum pui lalpa bom zon tu pui thiam te ke pha chu Jordan tuya ain nga vele chuan Jordan tui chaklama tanga tui lo luang te chu chat lawanga ti chuan aloin hlom ding luak mayang ati a tin heti hiania mi puite chu Jordan lui kai tura an puanina tan chua chuan thutlung bom zon tu pui thiam hote chu mi puite ma chuan an kala bom zon tu te chu Jordan lui an wathlena bom zon tu te pui thiam te ke chuan wawkam tui han ra vele bu seng chung zong hi chuan Jordan lui hi kuang zong zonga aliam reng thina chaklama tanga tui lo luang thalai chu ding ta a la fea zarethan rambula adam khuwa chuan in hlom ding talu a tin araba tuifin riat allama luang chuak lai chu chat ta hlawa ti chuan mi puite chu Jericho khozon taka chuan an kai ta a tin lalpa thutlung bom zon tu pui thiam te chu Jordan luilaya leichara an ding reng maya tin mi pui ho zong chuan Jordan luian kai fai vek thlengin Israel ho zong chu leichara an kal kai ta veka bung li na hria reng na lung an phun tin heti hi nia a hnampum pui chuan Jordan luian kai fai vek nuin lalpan Joshua hna chuan mi puite zinga mi hi mi somle pahni nam tina mi pakhat zel thlang chuak langin an hna Jordan lui lai pui thiam hote din na lai takami so lung somle pahni laula puphei ula ria mun zanina in ria na tura dang cheu tin thu peng che ti in na soya chuti chuan Joshua chuan Israel thla te zinga mi somle pahni nam tina mi a thlan chhuat te chu akova tin Joshua chuan an hna lalpain pathian bom ma khan Jordan luilaya kai ula Israel thla te namzat zelin mitinin lung pakhat theu puang cheu ti chuan heng hi in zinga chin chiana alani don nia nakina in faten heng lungte hi engin ti na nge ni le tian la ron zo huna chuan nangnin an hna lalpa thutlung bom ma Jordan tuite lo cha tak wangani Jordan akan lain Jordan tuite chu alo chatani ti chuan heng lungte hi Israel thlaten kum khua an hriat reng na turani hi in lati don nia ati a tin Israel thlate chuan Joshua thua pe gang chuan an ti ya Israel thlate an namzat zelin Jordan luilaya mi lung somle pahni an la a tin an riana hmunan pu pheya chuta chuan an da a tin thutlung bom zon tu pui thiam ho din na lai tak Jordan luilaya chuan Joshua lung somle pahni a phuna chung chu tun thlengin ala omrengani Mosian Joshua thu alo pek tak zong anga lalpan mi puite hna ti tura Joshua thua pek chu anti zo vek malo chuan bom zon tu pui thiam te chu Jordan luilaya chuan an ding reng maya ti chuan mi puite chu an in ti man hmu'a an kai ta a tin heti hiani a mi pui zong chuan kai fai vek nu chuan lalpa bom le pui thiam te chu mi pui mit hmu'a chuan an kai ve ta a tin Reuben a thla te gada thla te le Manasseh namzat ve te chu Mosian an hna lo soitong khan Israel thla te ma chuan in rau thuamin an kaya rau thuama in thuam diam mi singli lai in do turin Jericho phaya te chuan lalpa man kaya ni chumini chuan lalpan Joshua chu Israel ho zong mit mua a choi moya Mosia an triang buk khan adam chung zong chuan an tri ta a in lalpan Joshua hna chuan pui thiam ho thu hriat tina bom zon tu te kha Jordan luya ta lo chuat thu pero tina soya chuti chuan Joshua pui thiam ho chu
Jordan luya ta khalo chuak to ro tin thu a pe a tin heti hi ni ya puithiam ho lalpa thu thlung bom zon tu te chu Jordan lui lai ta an lo chu a puithiam ke te chuan khomwal ra vele Jordan lui te chu aluan pa ngai na lo luang le a ama ang bok kha na kuang zong zonga chuan a luang liam le ta dula tin mi puite chu thakhat na ni som ni ya Jordan luya ta chuan chuaka Jericho chaklam pangil gala hunan khuarta a tin chung lung som le pahni Jordan luya ta an pu chua chu Joshua Gilgala chuan a phuna tin Israel a thla te hna chuan nakin hnuwa in thla ten an pa te heng lung te hi engti na nge ni le tian la ron zo huna chuan Israel ho te chuan Jordan lui hi le chara an kalkai ni ti in thla te chu in la hriat tir don zuk nia lalpa in pathian in mana tuifin riat sen chuk kan kai ma lova kan ma lo tikang chatang khan lalpa in pathian in Jordan tuite hi in kai ma lo chuan in ma a atikang chatani hi leilunga nam tin reng in lalpa kut hi alo chakani tian hriat theya lalpa in pathian chu kumkhua a an tri theinan ti in asoya lalpan kan zatan mal min som sakro se amen